Invain si bai vek ole video masa a kan soi to angin tun chum chu chei dynasty lama kanin sorbing ri dona school kala wangin translator achak vak lo buk nen kalau riku vak thedon lawa ma se milaw ngai hlusak le sham turin kanin nge ne kan chan tak tak mai pathian thui lo nga thlale lo kang u Korean thon khat bung som chang som pathum mishing tuar the ang chaw lo chu thlem na reng in chunga thleng ngai lo pathian song arin omani ani chuan in tuar the tok aliam chu thlem na in to aphal lawang in tuar the na turin thlem na rualin tran chhuana kong asiam ngal zo kang athupu alu chanila naw pangpani an lo in swal don meka Zangzia fan chuan a voi som kwa pariat na atan ling jing u chu a chales le ta zia fan ron la ro inne na ol samin ka kallau midang chuan zangzia fan a chak lau zo kang an lau tia ling jing yu chuan ka chak na mangin ka ni ang chati in swal chun chana Zawian chuan klubok kupin ling ziu chuan ka aya chacho kha min be le la tin an swal zela chuta zia fan chuan mi thil ti chia sak palim buai na to ka madam zang chuan nang le bok mo ti in alo hawa zia fan chuan ngai dam adil vata nakina cho chu kalau ti fa yang ti na shilya nang kha lom cho chu alo ti ya mi pakhat tui choi asupal le film kho ro ti na lo shila zia fan chuan ka ti pa Mr. Wang tin achanga naw pang te khan chu ta chuan lo ngal ro iwam wang ve an lo ti a temple atheng chu atlole man peka hei ka hne na tangin idong thua yang ti tu chu ling jing yu kha nia zawian chuan in vain lo kem vek to ti in jing yu chuan kan hne na chei pum don lo em ni kan enang tina shila ilaka voi som kwa pasar katlom to ma se voi som kwa pariat na katlom don tina nilaw zawian chuan ativenga ta hei hi kanim be na voi kwa somriat na po ni se min ne theilawang tin singyu chuan asoya hei hi laro in swal chun zom zel la du em tin asoilia ala top lau tin zaw fan chuan achem kha asa thak saka achae voin hian ne na ka chang thu ka pom ti rang chati in singyu chuan awa belia ka hne chati ipom nge pom lau atilia chuta zaw fan chuan ai ti na changa jingyu chuan azot non lea voin hian ka hne chati ipom nge nge ang ti in amit chu alo sena lavin no pang de chu an ran chia chuta jingyu chuan banga arek be char chara tu ti shar lawin alo ti topa jingyu chuan engthil nge ka ti zia fan I tha em atia mi pakha chuan email ma hne dan I thiama lungphum thatak inei bok martial thatak ini jingyu chuan okmong khoi tanga lokal nge inia mi pakha chuan no bangte ahne chiti ipomangai engwai nge ti lau keima omloila ithinge yang tin jingyu chuan zawian hemong ku patak hi amakhop mei acha e kalang sin aronin thaka khwa chu adur khop mei ziafan nu chuan ziafan ipa chu kalvero se ziafan chuan ai kemain kakal the mi pakhat khan van lam enin buda thathu asoya khwa chuan thildum alo thlok voya mi pakhat khan thildum chu vapanin ithiamna chu acha engwang nge na pang itat itum acha leinem thildum nen khan in swala ithiamna tak ithupani immersial thiamna I phawlang don lawem ni poisonous blood pataka engthinge chu tiang thiamna swal chu iti chinthe vuin hian ka thala wangche mi pakhat chuan ngoi reng ro chuan hi laro mong chuan magic chu adong pal hawa seven tail centipede uwangin katan ilaukala adike itana big takin kalaukala mong puji tuna ka kuta hla na thil chu kathat lawang che mong ji hian kaming omzia chu finna tinania ma se ka shi chwa ka chumi atan chuan ilaukal chan ti ka shi tur ani he thil swal hi katani duwa atheila ti chuan gautama buddha muin ikal turani 6 syllable
Sanjit Maja in mi pakhat kha etek atuma an power veve anin su chu zi power achak zoka mi pakhat chuan ithiam hle me ihliam na hle na chungin king of poisonous thisen hi humim the ani ti in asoya jing chuan vo in hian heta thi angai ni po in ithima saturani ativenga ta mi pakhat chuan van pakwana ro lu chu pathian thlipuya alo changa khandai mangin direct ro atia miti sort of thunder king unsek atanga local iniem hi to is thil ti theina ni em atia buddha hi khonga thla kum khop me brahma pachati in an power in tong le chu mi pakhat khan adu angin khovel azuknora itan karnle le ang ti in athok bonal nala ji chuan naw pang chu thiam lau chantirani swal chuan adu du athathe lau king un seka zir turin an pani ka nei chuan ti chuan zen le tayo zir ka du sam chu ni ang achadon lutuk engkim adik vek thil dang zung hi ke mani nungchang anga ruat vek ani atopa chuan hi ka engai ni thum chunga thi na pil chutiang khopa hliam chu ka shelau chesu ken kol mek che ziafan chuan jingyu acha em tina zota ji chuan lunga su ichan chu thae naktuk zinga lo har me ang ti in a changa ro asura thli a tle boka ji chuan enge ti he mun hlataka hian ilau kal ti in a zota zanlama chu e tur lo pek chikatuma ti in zawian chuan a changa ji chuan a thae thil zong hi ruat lok vek ani buddha hi mi khongai thei tak ania ruwa man buat sai ma chun kania naw bangte thil sir iduem buat sai ma chun thok thiam na ni me the ati sak thei che ni zio fan chuan tak mo ji chuan engpo ni se thil tlem te min tiam anga yani ti na shila zio fan chuan soi turin ashila izir zo nu pon midang ishil tur anilaw isung te po ni se chu iti the angem ji chuan atia chu iti the angem tin azot non lea zawian chuan o ka ti the tuma ka shil lawang ji chuan chu mi pia lama chuan ni tin voi khat iti chin tur ani ma se tuma ma nilovin chuan zana chaw practice the chu iti the angem tin ashil lea Zefan chuan ni tin ka ti chinanga chuan tu ma nilovin sana chaw practice the ka ti theang kepo katana poi mo ber ania nun na le thina chungchang ani lo chuan mangai songche chu iti the angem tin ashilya enge ni ti in zefan chuan achanga iti the angem achalu tuke achae 3-day date bill ka e to a ni thum dang chau kadam the inun na hlau ani chuan ghost doctor zongro tiang in temple atanga mong puji chuan zong turin angen cheti shilang che happy thilaro vong chang che midang mu tir lau bokla nikha chu in siam lem chuan ruam thuk taka lungpui pakhat zongla pai mero ma se isherengem kamhing hi midang hne na ishil tur anilaw ole tin zia fan chuan achanga ji chuan naupang ikhup tinhiamla voi thum kun ro chuan master tin min kawang che tin ashila ziafan chuan ole tin how to atia tuna chuan he verbal formula hi zir chuak turin imbua sairo tin zi chuan ashila atuk zinga chuan zing u kha lo harin ziafan chu akai thawa zing u chuan avolutuk engwangin nge ta hian ka om in lama kamu hil khan ka shereng sia Ziafan engthil nge thleng ti siam ti na sota Ziafan chuan keipon vote ka tilutuk ho phot tiang atia an khwa an thleng chu Mr. Huang hena engthil nge thleng an sota Huang chuan ramhwai chu mun tin an om tin alo puai lea enge tiklau Mr. Huang tin an zot lea zawian mang ang chuan an veng lampan atlana mithi chu an kholaya an let pheng phung loma episode khatsu atop ta